puanthem chu dawhkana phahin noah chuan tui a thlia tui chu inin a inzuah no chu a leling zawngin a dah a puanthem nen chuan a tuama no chu chuke in a ke them chu a pheikhawka a chung luta pheikhawk chu bunin inruak zau taka chuan a kal tho ani classical music in playin Stephen a chu a rawn hara a keding lama a in thlun be na chu phelin a tho chuaka a khum chu veivutin a hual ani Stephen a chuan anua kolpa in a goldfish khoi gas chu ei tur a pe a in na chuasan rualin hmun phia zuar tu in a lo bia a Stephen a chuan bas chu nang man che in Londona British Museum lam chu apan ani museum pona chuan ancient Egypt chu a lo in tar ko mai mami chungchang chu mai cheno pangnena a lo soifia chuti lai tak chuan a boss donai in a lo ti boya donai chuan Stevie ti in a kawa Stevie ni lovin Stephen a ani thu a hril khwalzin te lo welcome mai lo tur le until zora rilru pe jok turin donai chuan a hril a thopui pakhat chu ron lang vele in atuk zan dar saria in hmuh puya aron somani Stephen a po chuan lo rem ti in chunu chuan nui chungin a kalsana donai chu aron lang vele ngal athil zorlaya chi rilru pe turin aron hril le hramani until zorte an sengfel lain donain Stephen a chu atlai zi awangin a haule mola Stephen a chuan until zorlaya chuan diklela om thu a soya mahse donai chuan angai thlak sak du lem lo an thalak zorlai pakhata chuan Egyptian pathian chu pakua om tur ani lain pasari chi a om thu a hril mahse donai chuan fiam tu tho nana mangin Stephen a chu a hotir ta ani thil ai lain tho at a ching thu chu gold rong in hloi milem anga thin maim anti mai bula chuan a soi no nawa chupa chu atir lama pheikhawk chunga no ke them thun kha a angkhop mai Stephen a chuan maim chu paisa te pe in thla te alak saka atop nan a tho a thin chu bialnu anei huna are abei sei thu te a hril bok maim chu paisa pele in akal santa ani Stephen an veivut chu phulbel le in kongkhar chu uluk takin akala ake athlun be le hnu chuan amuzal ta ani achang chuan amuthil lo nan di enni ti chu a chiar thina ennit omzia chu pathian ni na nei mi pakua ti na ani Stephen a hne na thon thua mi pakhat anga hian in ngai ro tia soitu an oma chuti rualin phula chuan a har chuaka a khabe chuna ti hle tho chuakin o rachun zom ngal muhil le turin a hrila a taksa chu Stephen a tan hlan turin a tibok Stephen a chuan a hrethiam lo hle a aipte atang goals karap por chuakin a hnunglama tuemo alo ding a hoilet vata khesilami te chuan silaya tin an kap ngal thuaya o chuan tlan che tura hrilin vanei thlak takin an ka fu lo hlo ani khochunga aluta samsei korsen duk habok movie chantira phaikok ke them thun pa ang tak tho ani mipuite chuan zana lantirin kong an lo kiana mun leili taka chuan mipuite chu a kau khom ani chupa chuan vanram angmaya mun nuama a hroi thei thu te a soya tunge in pe thei a zota papakhat chu rompen chuakin chupa chuan tiang chu akuta ada a sa khorong bolna chu a chanta ani Stephen ale khomi puiten an lo en reng lai chuan aban dinglama ta tu chu aron cheta ani ama a ding chu mi thatak ani thu hrilin akua garta chuan Stephen a chu an la zon chhun zom zel ani chuti lain korsen hapa chuan a hming chu arthara ani thu a lo soi ve mek bok dupakhatin arthara chu avapan ve a Stephen an uluk taka a lo en reng lain arthara ta tu chu ading lampanga awai bi ka ti chuan ron senin arthara chuan ngai damadila chunu chu atlunghala mipuite chuan rong chu an lo la son ngalani Stephen a zong tu guard chu arthara bula kalin bai an to thu le an zingami pahni an thi thu awarila arthara chuan Egypt tongin mipuite chu thutura thu pe ngalin Stephen a chu an man chuak ta a arthara chuan hlo neya roi ani ti alo hrengal mipui zinga tang Stephen a chu ron tongin British Museum a give sopa thok ani thu a soi arthara chuan scarab chu pele turin ati a
mahse o in engthil ma pelo turin alo hril athil ti po hreloin Stephen a chuan scarab chu Arthur laka tang ala son zela mipuite chuan ron man betin scarab chu an lak sakta ani niko hrelowa ngalin aron har chhuah le chuan a na ngaya dingin akuta chuan thi sen alo kai nuai maya khomi pui panga te chu alo that der ani vena chuan tlan lut vatin chulai hmun chu a chhuah san ngala o chuan scarab chu thlaulo turin aron hril le Stephen a chu kartam takin anron zuya anron nei chilta ka chuan niko hreloin na le a ti chuan aron har chhuah le meu chuan vendar thlang chu lo ke in ama beitu chu athia a pistol chu alo hum ran bok Stephen a chuan in ngei to boina hunani lo ti hria in atlan chung zom zela thingphur motor nen anin sutrep nge truck accident chuan car pahnih ti lo chu adang beta Stephen a niko hrelowa le in aron har chhuah le chuan aven chu a bek zong in alo khal le to ani car pakhat chu tlan liamin o in silai chu pai turin aron hrila aven chu atlan thei to lo awangin gar pahnih in an ron pan ngal vanei thlak takin kongchung truck accident atanga thing ron lumin a hnol ve ani Stephen a chu ron har chuak hlolin amumang mai ani ti a hriat chuan alom hle nidanga ti thin ang thawa gaza chaw apek le lai chuan apang par chu a hma ai ate ti a hria petso a kalpui ngalin angak tunu in Stephen a chizia chu mak ati hle pestora chuan a hma ni loka akal to mahse a hre chuak thei to lo sana a hmuh a tlailam darnga alo ni reng to ti a hriat chuan date anei tur chu a hre chuak ina Stephen a chu ho in a in cheya restaurant a date nei turin avakal ngal a hmeichhia chu a hmuh har em awangin avakola mahse chunu chuan thinrim takin Sunday ani to thu le a number chu delete ngal turin alo ti a ho konga anu chu voicemail hnu chein date chungchang chu a hrila ina chuan a date tana a lei chocolate chu ama in a aya a sangha khoi chu cho a pe bok a chocolate thlau chhar atumna lama thildang lam tak chu hmuh in dokan a do a bangchelai chu enfi atumani kar chabi le cell phone a hmu chuaka phone a chuan lai hnen atanga miss call tam tak alo om pakhat chu duchama hnen atang ani lai chu avakola thatam tak nuwa aladam ti a hria chu mak alo ti hle lai chuan British accent chu khoi atanga athiam nge azota ti chuan a hming dik tak chu Stephen nilovin mark ani thu aron hril Stephen a chuan engwanga ron call thin nge ani azo chuan call chu atop ngal Stephen a chu a hmingin aron kawa Stephen an va enfi atum lain o chuan top turin aron hril light chu aron phezuk zuka Stephen a chu lau taka tlan chuakin chong hnoi bera chuk atuma elevator chunga dar thalanga chuan a in ena chong hina a Stephen a chuan tu emo maksak takin aron pan angin a hmusuala nei taka anin en lain bus chunga aron har chuak le lol mai ani bus chunga mi te chuan makti takin an lo clear thupa pon lama en chuan a hma loka athil hmuh kha a hmule ani bus atanga a chuah hnuwa Arthur chu a hmu a atak nge ani ti a hreta ani museum a avalu chuan JB a security guard chu va be in apuina dila tumlai tak chuan dona in aron be buaya Arthur a hmu awang chuan chuan lam siamin donai chu akalsana avazui ruta ani Arthur chuan alo bia a security guard puina adil ngal mahse guard chuan ata tu hmu tirin amit chu fakit omro se alo ti a Stephen a chuan mak ati hle Arthur a chuan amit lo om dan chu rilfe in amit chuan an nun pum chu adjust dona an hmalam hun po tiamin Stephen a chuan a hlau hle amit chu a pathian puiten phat sanin khoya emo an tan tir ani arin thu te a soi zela Arthur a chuan Stephen a lu chunga o chu a hre theya ti chuan amit justir atum veta ani tianga in then lain Arthur ta tu chu control theilo khopana sa in a in thena Stephen a chuan boinoi a thu a soi Stephen a chuan tlan chet sanin Artharan garden hena chuan kaltir turin alo ti ve bok museum an khar hnu chuan Stephen a chuan ti tur tu lang ang chuti in museum chuasan atum lain ui trapri a hria rilo chona lam chu avapana Stephen a chuan zui tu anei ban phena abiru a Arthur a chuan aurin na mangin scarab chu pele turin atia mi pa badroom a chuan tlan lutin biruk atuma
darthalanga chuan ama angchi marka jok chu alo langa marka chuan thril fe in andam ko chu anan ataksa chu a control tir angai thu a hril Steven a chuan a rem ti ta a thil nung maktak chu ron lutin a ron baya chu thil chuan tlan chet san atum na sa hle mahse potlut le in a thi hma chu a hneka chupa chu thomhnaw greya in thuamin a hmai chu a tuam vek bok a hming chu moon night ani he movie hi munomiti ni chuan episode 2 aron chu huna i en ngal theinan kan channel hi milo subscribe in notification bell kha milo on sak don nia